Pasal cha Hrangkapa Bung sari na ziak tu h lom kima chiar tu si ngai zuali lalmuala chuan an mi man te chu an din tlar tira farzol lal zamwa ka chu a in sho saku ku ka ke hi min che chiang lo ani mo damin ka chua hau lawang cheu ti tun chung chuan an chetin reng chuan a ang bor maya min that ngal lo ani chuan ka pasal tha ka chuan vor pali te chuan za ngai na nei hau lovin phuba chu an ron lamolang ati tun tu na a pasal tha soite chu Hrangkapa kuta chor no lo zetin fam khwa an loi to ti chu a she der si lo farzol pasal tha chuan vor vom thluaya chuan an lal zamwa ka a han muzet chu asazak maya a ching chit na achang ron ting chhuakin an lal zamwa ka chu ko pa in a ha chang chu chial bapa thin rim mit sen ram chung chuan nang lal du am le mi hnuai hnung jok te chunga za ngai na nei lo ke hian ilu chu kala jok mai do nem ni kan chunga thil lo thleng hi imo phurna ani nu nau poi soi lo I tor tira kan chunga aron le ta ani hi si pui khwa run in re lai khan ke le ka chian chen khat te chuan kan du lawa ka hnial che u kha ani a voi tam si pui lal reng lianan ngai dam aron dil che pon ingai dam du lawa I thu chu upa te minin iti tluta a ka chian pasal chadang te pon si pui chu run du lavin si pui run na apo kan kalve ta lo kha ani a si pui run na kan kalve lo awangin kan chunga in lung ni lawa kan chunga chuan ro rel na ten om tak in ti tlu a kan hai bik lo ti in a thin rim ha chang chu chial bapa lal zamwa ka chu in chir mel po pulo chuan a thin rim chu a rum hut maya farzol pasal chavum thluaya chuan Hrangkapa lam chu hoi pa in Hrangkapa hne na chuan kan khwa nu naw le mi pui chunga hi chuan khonga in thisen chwa to lul su amo chu ka phurange tlangwal kalu hi han lata che ti pa chuan a ching chile ngal rapa Hrangkapa chu ron pen chwakin vom thluai lam chu apana a ngong chu atan mai chu an lo ring man to a ma se chu thil chu a thleng lo Hrangkapa chuan vom thluaya chu kai thopa in a chem pui chu aipte puya chuan a khung ta daya angoi wang nu chuan vom thluaya le athural pui te chu si pui an run chan le a run na apo an ni chu an tel ve lo ani ti a hriat wang chuan farzol pasal chavom thluaya hne na chuan kapu nang chuan ikwa le tui I hmangai ani pasal chadik tak ini e ilu chu ke chuan kala theila wang hanti pa chuan an khwa mauzol pasal chadeng lian hne na chuan udeng he boy na hi nangin cha iti angin ro hanrel zok ta che a hanti a chung thu zong farzol mi puiten an han sha chuan an lal chu an chia an lo bora mauzol pasal chale lungmoi pasal chate po an thusha chuan an thin akhein farzol pasal cha vom thluai chu dikna du mi dikna chan ngam pasal cha ani ti an sha chiang viau maya an ngai sang ru hle mai lal zamwa ka thil ti chu an dem hle ani mauzol pasal chadeng lian chu ron tong chuakin mi pui rimur mur po chu an re chia pa farzol mi pui te u min do le zong khosale du in omem a hanti chang khol maya a zo le po chuan an ngoi thop maya a tong le don lai tak chuan kil khata chang chuan putar ti sha tak o hian tlangwal tu man kan ti boy to lawang cheu kan pasal tha vom thluaya ngin ang cheu khan thisen chu chwa to lo sham ro u aron ti a deng lian chuan kan pasal tha Hrangkapan in kho in ngana in pasal chavom thluaya kuthak lo alo tiam to angle in pasal cha vom thluaya ngin na angin in pasal cha le nu naw ho chunga chuan thisen afar to lawang ti ka tiam cheu a ama ero chu in lal zamwa ka chung kwa le upa te ho chu kan lal sai rengan an chung thu a rel turin kan shwai ho don ani a hanti chang ra ta kan u naw te si pui khwa khongai na tel mi alawa an ru na wang hian kan lal ro rel na an ma chon ngei chu angai don ani a hanti chun zom le dapa
chutiang thomi puiten an sia chuan loma wangin an mitui atla phung hloma an lal zamwa ka ro rel na chu an lo kham em hlom to hi alo ni a pasal chadeng lian na chu ron tong chuak le in tuna chuan lal thar in nei to don ani ti pa chuan farzol pasal chavom thloya chu ko chuakin in khwa pasal chakwa le tui hmangai tu ani hi lal atan in du em a han ti a mi pui chuan an du thu chu an lo au pui hlua hlua deng lian chuan lal na hi ikuta omro se ikhwa le tui te hian an mamo che ani a han ti a pasal tha vum thloya chuan phate ma se lal an nei angai si awang chuan she tak chung chuan apom ve ta boka khwa pon varlam alo hnai to in coffee ngalo chat der to a kol po alo eng chan rai to ti chuan farzol khwa mi puila dam ho te chu an hmanga ifam khwa loi ta ti ruang an han mu chuan chap thom chuan ari chua chu amaya an lal thar vom thwaya chu ron ding chuakin farzol mi puite u ka khwa le tui ka hmangai em te u tlinglo takin in lal hna ka thok don ani a diktaka ro ka rel theinan in mi chan puina kamamu em don ani kan chang rualanga tuna chapin room ma ila he khwa hi kan chan rual chuan khonwam tak alani le don ani a han ti a tuna chuan kan ni kan ni to a siam that thei engma a om to si lo kan hmalam hun itlirang ukhai a han ti dapa mi puite chuan lal zamwa ka wanga an torna sajia an sia chuan an lung chu oi theilol lova ti thei an nei to chuang si lo an chetin reng chu an lo mol maya khwa alo enga farzol khwa kot lai chu ruang chuan a let pheng phung maya natwar thom ri nen in chen khatla chu meiwa pa chang zo to box si chapri le natwar ri chuan farzol khwa chu alwa khat ani shima mauzol pasal chate do the ziale za ngai na an mu ero chuan an lom hle thung ani lungai chapreng man an ni si lo ti tur tam tak an ma a omani ti sha in ruang let pheng phung te chu an pasal chaladam om chun te le pawalai deuh te chuan an seng hoya mauzol wa rwalte lungmoi wal rwalte chuan an pui ve zung boka mauzol pasal chale lungmoi pasal chate chuan pasal chapanga lai mai chu an lo chan ve boka pasal tharwang te le hliam twar te chu an lo bai pui ve sok boka ruang seng hoi a han boi zo me chuan tlanga ni po lo chuak der to a Hrangkapa te chan ho po chul ti in an lo boi ve naka an ti tur ang an ti zo chuan lal in mual lam chu an pan phei ve ta chama chuti lai chuan farzol pasal cha vom thwaya chuan Hrangkapa chu ron bia in nang zong pasal chadik tak ini nge mai khwanu du sakna dong tlak ini kachunga iza ngai na ilantir wangin kalom em ani tin he khwa hi itan le mauzol khotan chuan engtik lai po in kan in hong renga ni ti lo shedon nia a han ti a Hrangkapa chuan pasal chadik tak chunang hi ini zo kasin ikhwa le tuiten an tor ai chuan inun hial i hlan phala ikhwa meiwa pa changzo tur le nu naw poi soilo te thisen chuak tur chu i chan him ta ani hi ikhwa chu dikna aro rel ani theinan du sakna ka hlana che a han ti a lom thu te an in shi zo chuan kal chu arwal ngala ni aron tlang sang zela deng lian chuan pasal thaho chu han ko khomin an mi man te chu uluk taka phwarin khwa chuan chwa san ta ngala zan lama mumya alo an ni awang chuan an taksa po chaw viau hloma muang changin an kala korruam an thlen chuan munzol thatak alo oma chuta chuan tuk chuan tur chu bwa sai mai an rel ta a Hrangkapa li a chan te chuan a chul ang chu an buai pui soka chu chumna tur thing twa te an lak zo chuan Hrangkapa chu an pia mual lama chuan a silai keng chuan a pu chuak le ngal da ya mual khat akal liam chuan ruam rai dup hi alo oma chu mi hmun alu thlak chia chuan thom ri deuh sat chu sha in fim khur tak chuan chu thom lo chuan na lam chu apan phei ta chema a hnai phei viau to ti a chuan thom chu top le maka ani po chu chelo chuan a ding zui ve le chata reilo te a chuan thom chu a ri le ta a adin na hmun atang chuan uluk takin a thlek kwala sakhi pang sen zeu hi ni om tak hi a muta a
asilai chu ka mai thei tura zoi te in siam remin a in siam rem man chia ti chuan sakhi chu alo kal lang ta zan maya silai chu tin ko zatin a met puak ngal thruai maya sakhi chu a omna hmuna chuan nyak phoi mi lo chuan a let ngal topa Hrangkapa chu tlan phei ngalin a sakhi ka tuk chu choino lin adara apo balata buk lampan chuan man mo takin akalpui ta ngala buk ka vatlen chuan a thian pa deng thwa ma chu alo au chula pasal thazara sakhi che kan hop do ne ti in alo hlan thak sak sok soka Hrangkapa sakhi ka chu tuk chuan tur chuan an buat sai ngal sok soka tuk chuan te por takan e kham chuan kal zai chu an rele ta a an kal zela mual le ruam te chu kalpe zelin ni po hniam to hle maya an kal lama an ja mun thlen sham kha an be se kha ani a ma se ni chuan tlak a hlat to lo ti chiang takin a lang box si korte tui omna an thlen le chuan wal upa sa dliana chuan chumi hmuna ria buk chwal mai chu a han rota pasal thadang te pon ni atla don hnai to a ria buk chwal mai chu an rel thuta a ria buk chu an swal zunga an zo meu chuan u naw mel hai alo ni der to a thenin zana me pui chep tur thing an lo foma a thenin ei an lo rel boka buk bula chuan hun li la ya me pui chuan chep thwa a ei relan pe chuan zan ria chuan kil ngala chu an ei zo chuan an kal chaw tlang boka an salman te veng tur in ruatin buk chung lama chuan mut zai an rel zui ta hloma buaina le har satna nei lovin tui takin zan chu an mu a khofing cha rual vel chuan Hrangkapa mu hil lai chu harin amu hil tam lo hle a an salman te veng chuan zan lai thleng an than ho chuan an venga chutia a har ta ka chuan a tho chuak ngala an mi man te chu en fia ngalin an lo mu tui viau hloma an dota veng tur an rua te po chuan an lo buthluk san hloma an mi man te chu ko mo han bol tur an om lo wang ne an mutui e ma wang chuan ti tur tul ang chu ati san ta zunga chu chumte asiam zo chuan wal upa sadlian churon tho chuak ve in e khai iwa tho ma em veli kha chu chumte ilo siam pe diam to animo a han ti a usadlian ka zun chuakin min ti hara kamu hil theilo ka tho tlang tamai ani hi a han ti a sadliana chuan Hrangkapa tlom ngai zia a hmu chuan a chuang hle maya a chet phung chuan a mithi atlung thlap mai ani chuti lai chuan lungmoi pasal tha kol hnu na churon tho chuakin among hup tut le kal her char chuan luimong lampan chuan atlan thanga duan mai boka chu thil chuan Hrangkapa nui zabom a hol ke ta tlat mai in sum zo lo chuan luite dung khok rong chuan an han nui khek ta ale tlangwal rual tui takamu hil lai chu an ron har swaw maya engthil nge ni ta enge omzia sheve si lo chu an hoi ka ho hloma chuta le wal upa sa lian po nui in sum thei bik lo chu anui voi ta twar maya ala wang zui le ngala a chutna achanga a tho rual chuan an kal foi le kher mai bok nen chuta azet zong tu ma in sum thei om ta lo chu zing tho hlima chuan an han nui khek roi mayale an nui tho ma ring boka nyang an thom she phak ram sa ho le sawalam thlu ho te chu an nui thom chuan ti harin an phuna sa hlom ngyang anyang oi kanu an ti dia le an ti chu zing chu an thau ta sanga an ma zona ti tur om te chu ti zungin tuk chuan ei an pe fel chuan ei zai chu an rel ta ngala puar taka an ei zo chuan an chu ei bang te chu trambik zualan om pal takin ti in an phun tha a kal zai chu an rel le ta a tluang taka kal zelin kallam anga kal chak thei ani lo wangin kong laka zan nga zet an ja hnu chuan mauzol khoram chin chu an lut ta a tluang taka an kal zel chuan zan ria chum hun vela khwa chu an lut thei to don ani tlem an kal le deuh chuan dam dep lui an ti mai chu an thlenga chuta chuan tuite inin an thu chol ta ri a mauzol lal ina ve thung chuan lal sai reng le khon bol upa te chu lo om khomin an pasal tharam mu te chu an lo thlen ngei to be sein an lo ti lai laya
chumi kara chuan pasal tharam mu tu ma shat pui si lo lo ngak lel ve em tu chuan lal le upa te ti ti chu lo ngai thla im Hrangkapa minun nem le zaidam mi poisoi ngai lo aya u te za thiam tianga pasal tha tura an ruat lo chu ma se anjin angle mu ang ani lo zia le an khodai ngul lo ni tamai chanchin phur taka an lo se protui lai chu mai nei mi alawa lo sha tum tu si puilal reng lian na fanu reng pui chuan ngai nom ti tak chuan alo ngai thadau dawa an ma ni ron chan tu rol thar chu angai sang savin mu le hlan mo mai chu angak lel to ani an ha te adam nu chuan an kal le ta a muang chang a kal zelin khokot chwa chu zanria chum hun vela chuan an thleng ta a chuta chuan thu cholin mauzol pasal thadeng lian chu ron ding chuakin kan pasal tha te u ne na hlado chu I han chamang u miang ti in hlado chu an cham wanga a cham zo chuan silai chu apuak ta un mayale silai puak un thoma chuan khomi puite chuan an pasal tha te raldo ho ani ti sha in kot chwa chu a chen chuan an ron pan ngala thu shema sa ni chuan chak thawani an pasal tha te thom an sha ta ka chuan mauzolal ina lal le upa te ti ti tui lai po chu top chutin pon lamatlan chwa an rual ve ngala lal in lu ka sanga chuan dingin an pasal tha te lolan hun chu ngak lel takin an lo thlira lal in tuala chuan mi puite chu kal kom zelin lal tual chu a khat mur to maya pasal tha ma shwai te chuan lal tual su an ron lu chep to a chenin mel masilai an man le milu te chu khain an ho phei hlua mi puite chuan lo zom ve in mauzol khwa chu ari khian ari dur maya pasal chate an thlen kim chuan an salman farzol lal pa za hmuwa kale a chung te a upa ho te chu lal in tuala chuan an tin tlar tir thapa chuta lal sai reng chuan mi puilam hoi chuan a kut a han phara mi puilam po chu khwa wang kal lai ang main an re ngal duka lal sai renga chuan ka khwa le tui du tak te u ka pasal tha le lungmoi pasal tha te u ama sa in chunga hian lom thu ka soi tak mewin ka chuang tak zet chewani a han ti a mi pui chuan kutan lo beng dura lalpa bok churon tong chuak le in ka u naw pa te khwa channan nun anun hlan phal kan pasal tha te hne na lom nan nak tu khian omni khamin ka se pazinga lian ber chu atlu don ani a han ti le chia chu mauzol khwa chu mi pui thom chuan a ngor ning dur thei hial ani lalpa chuan ka pasal tha le ka khodai ngul deng lian kha lallu ka puya hian lo chho se an kalna chanchin min han shil te se a han ti a Hrangkapa chuan heti lai hian mi pui zinga chuan ama mu tuma kiltin mai lo mel kwal tu lal reng lian na fanunau pangjok reng pui zon ruk na chu sheder lo hian lansar lo na lai kil khata chuan alo ding ngoi ve reng ringot si ale ama pon hmel tha ati le athin lunga cham reng a be se ngam lawin azong ani ti shengat se chuan pasal Hrangkapa chuan akil a chu bi kher lo tur hi ani a ma se mi zak zum le mi ti zok lo ani miau mai si a azong tu tan po hmu mai chi ani lo deng lian na chu lal in do sa na chuan ron chawin akal na chanchin chu an soi zunga mi puite chuan kutan beng hlua mai boka pasal chadeng lian na chu ron tong chuak le in khonge kan pasal chatwai tir Hrangkapa hi a omle khonga in lal leika puya hian ron kal cholok de se a han ti a Hrangkapa chu kil khata tang chuan aron chuak deka lal in lu ka puilam chu aron pan ve ngal wata ama mucha ka amit mu pong chuak lau chawa lo zong tu thei tir twai tir reng pui chuan amizon chu a muta engtin emo hian a khur der terina in sia a Hrangkapa chu local hnai zelin lu ka pui do san a london chia ti chuan a vei ruk em chu mu in an mit chu in tong tek ta chak mai le in biak na hun animal si lo do san lam chu apan san le ta a Hrangkapa chu do sana chuan lalpa le upa te bula chuan a handing ve ta wang mai chu azak chu abing chuk maya chuta pasal chadeng lian chuan zolbuk an beilaya
mel malo thavin an ma ni a hmu man to si laya aw chuak man e lova Hrangkapa fein fam khwa aloi tir tak thu le an pasal charwal te an ma chon dan te Farzol pasal chachuan vor vom thluaya Hrangkapa ma a tlom tak dan ti chu thiam tak chuan an soya mipui mit chu Hrangkapa chunga chuan a fu thupa mipui zong zong aya lo en ngun bik tu rengpui chuan a chuangin midang zong a chuan a lomani ti midang zong chuan an che ve der si lo a soizo chuan mipui chu Hrangkapa ti in an awrwal duala Hrangkapan chu tia ama choi moina thu an sha chuan limviao ma se azak em a lal in do sana tang chuan alo zuang tharu daya lalpa chuan khonge Hrangkapa kha a han ti a alo omle to der si lo Hrangkapa ril ru tur lal chuan che thiamin a aw zui du tabik lova mipui lam hoin akut an phara mipui chu an ngoi le ta thopa kan pasal chhane na changin chiang takin kan thu sha chak te kan sheta boka kan pasal cha te u ka chuang tak zet che o ani in lal ka ni the hi kalom tak zet ani a han ti a mipui chuan kutan lo beng le dur dura lo aw roi tok la bo lo nak tu ka se palian ber in omni khamin kan pasal cha te ralu lom na nei turin kan in buat sai anga tuna chuan kan pasal tha te nen an mi man te chunga ro rel ngai kan lani awangin ichin dar to ila naktu ka hlim taka hun in man theinan du sakna ka hlan cheu ani a han ti dap dapa mi puite chu mani in lampan chuan an chin dar ta sanga lalpa sai renga chuan an mi man te ro rel na a tel ve tur chuan chau tlang viau to ma se pasal tha ho le Hrangkapa le achan te pahni chu lal chuan omwang ri tur chuan a hangen lo le hloma heti lai hian mi khwal tlangwal pahni chuan khwa ron lutin lal in chu an ron panding ngala mauzol pasal tha chalbonga le anaw te chuan lo mu in engti tura an khwa alo lut nge an ni te an zo fel hnu chuan lal in chu an pan pui ta ngala si puilal reng liana le anu puilal nu rin pui te chu mauzol tlangwal rual chom dol tura kalte le si pui pasal char rivunga thui shwai mi pali te nen chuan mauzol khwa an ron pan mek ani ti thu an shat chuan lalpa chuan si puilal ka u reng liana te chuan kan khwa an lo pan mek ani a kan ro rel tur po hi an lo thlen huna rel atan kan dari mai don em niang ti in upa ho te le pasal cha te chu a han rona khonbol upa ho le pasal cha te chuan run tok berten kan khwa an lo pan mek ani si chuan ro rel na a chuan tel ve se chu om ti in lalpa rot na chu an pompui tlanga an ro rel tur po chu an chul le tari a pisoi hliri chuan a fapa in alo thlen hlan chu anga khlel takin alo thlira Hrangkapa po in azuk thlen chuan anu soi hliri chuan valte inilo thleng ta mo dam taka ilo ho chu kavan lom tak em ti in a fapa chu alo ko avong vonga Hrangkapa pa sang che wa chuan a fapa chu angai to lo ni bi khau lavin tai te nu mai chin hi a fapa pasal cha inei der to ani a I fapa hi ingai to lutuk china ngai to om ani bik to lo via vania lo ti in Hrangkapa po chuan kanu tianga min ngai to reng chuan in fapa hian mi te ka angve phanang le a han ti ve boka nu le pa mangai na hi chu alo van hlu tak em Hrangkapa chu in bwal fai zung in zanria chu an kil tlang ta a zanria an ei lai chuan an lei kapuya chuan kepen thom ron ji in Hrangkapa chian pa ton luai chu an ina chuan ron lutin in mel chat lai karon nang fu animo dam reina an ti khamo aron ti lut bora Hrangkapa chuan ton luai choi ei to ami lobar ve ngal ta che alo ti vara ton luai chuan ka ei kham karon kal ngal ani hi pardeu khan ei ro ti pa chuan thut mun chu arem ngala chu an ei soka sanghal sarep chum nen chuan par el eu chuan chu a eya a ei kham chuan lengi run kainan khwa atlai to nen zolbuk lam chu an pan ta ngala zolbuk an han thlen chuan zolbuk thom chu alo thaham ham hle maya lungmoi pasal charwal te po zolbuk ron kai ve in lungmoi wal upa lalbuta
pati ti thiam an soi chu lokil bial lain ati ti ko tlanga chuan valrual ho chu hani dai dak chuan an lo nui khek twar chu ni in chu zan chu atu ka roi pui kil mai tur ti in sharan chuan valrual ti chuan hun an hmanga lengi run kai zai rel ta nge ti pu om lo chuan an in se ek beng tut maya tu ma chuan chau thu reng an che chang lo ani mauzol khwa chu tuk dang zong a in ni chuak te chu amoi em ti mai tur hian kola chuan ron chuak eng no chek maya la le valwal te chu lal in tuala chuan an in sul pel zut to a ti tur tul mi dangin min ti khalange ti hlavin an ma ni zona ti tur chau chu ne so takin an ti zung maya lalpa se palian ber mai chu lal in pia mual zola chuan atuzar to mai bok nen chu achapa upamin sai thanga chuan avok pasut ngak sum sari zet alian chuan lalpa chu alo do ve boka pathloi chen khatla chuan nula le thloi te bu deng chuan lo den pui ve thluk boka tuk chuan ei a hun meu chuan ti tur tru zwal chu anti zo man vek to ani lal in chunga chuan lal le upa te chuan ne na an chan lom dan tur chu an jel ve map boka an khwa abuan chak ber le silai ka thiam ber zon na neya nula ho tan in koi ba chu ni se ti in ro chu an han rela in buan tur an han a hian anol puin ni lovin an khobuan chak ho le rol thar zol bu kai hlim te chu in buan ni se rol thar te chu en chin an du ani silai in ka sia ka chuan angama piang tel the ani thungang an han ti a lal in twala chuan nu naw le pitar putar te chu tuk chuan ei kham chuan an local khom hal chaka lal sai renga chuan tlang out chu kovin an thurel te chu aw tir ngala mi pui te chuan nula tlang wal in el na tur te chu mu chakin an lui to maya nau pang ho po nuam ti tak chuan an rak chel chul to maya an sa chum rim la chuan mauzol kho chung chu alwa khat chuk to mai boka in fiam na chu an chan don ta a zola chuan fawai an chung vum huk to a in buan chu an ti masaber don ani in buan tura wal u pasal tha an thlan chwa te chu chial bonga reng lian na zata le do rota rol thar lama chuan Hrangkapa te chian ho deng chuama kapzawa ton loyate an ni thunga in buan chu an chan don ta tlang out chu lo avin a masabera chial bonga le deng chuama an in tu mang ti in a han puang chia chu mi pui chuan kutan lo beng dur maya chial bonga chu ron peng chuakin khai o vo in chu rol thar te ichoi vo mayang o a han ti a deng chua ma chu ron pen chuak ve in rwal u te kan choi don ani a in thashun om don mange a han ti ve ngala mi pui chu an ho hlwa maya an puan veng te chu sui nge tha in an in man ta chat mai le chal bonga hi an khobuan chak ber ani a deng chua ma hi rol thar jing an mirin ber po ani boka a chak zok chu an khobuan chak ber an ni nge chu an jing hloma an lian dunin an pumra po in tia dun hle a tlang out chuan ji ru thiang hlim takin amai ro chu thapui chhuange in o a han ti rwal chuan khaile a han ti zo chi a chu an che dun ngal phat maya atu ma chu in choi kang theilok lo chuan an han kwa zaka rin lo takin chial bonga chu deng thua ma chuan a phoi kang ta zok maya a tho ni na an chan le a chial bonga chuan a phoi vele tanol mai le a tho thum na chak zok chu a chak an ni to don ani tho thum na chu an chan le ta chak zok ni tum ve an chang boka leite chu an pal khok topa a to pa le chal bonga chuan deng thua ma chu a choi le zoka mi pui chu an ho ta hlwa mai le tlang out churon aw le in buan pani na in buan turte reng le na le ton lwai te an ni ang a han ti a in buan chu chan ngalin wal u zok reng le na chuan sakna chu chang ve le ta in buan pathum na chu zatai le Hrangkapa ti in an puang le a tho khatna chuan zatai chuan Hrangkapa chu ol sam takin a choi le ta vo maya tho ni na a chuan zatai kang ve le ta tho thum na a chuan Hrangkapa chu a chak le ta shama in buan voilina doro tele kapzawa an pahnia po hian rol thar zok kapzawa chuan nen a chang ve le ta
Val upa pahnih rol thar pahnih in be zawk tur thum an vor ta. Jalbonga le kap zawa chu an in be angai ta tlat mai. U nau in be na hmu nom a thlenga ngem. Jalbonga hi an khwa buan sak ni lai kan ti to kha ani a. In buan chu chan ani le ta. Voi khat chu kap zawa chuan choi ve in u zawk chu thafeya ala khan lo deuh anya nge. Jalbonga chuan hne na chu chang ve le ta a. Hrangkapa le renglian na chu an in tum ve le don ta. Renglian na hi an khwa buan chak bok ni in an kho in nga na pakhat ani a. Hrangkapa chuan asir loka tlei rol lo thli reng tu chu mel zavin an mit chu in tong le ta sia mai. Tu ma shat pui hau lo chuan an hlim ve veng maya. An in holo ti chu an mit meng chuan a shelfi a chin e mani. In buan chu an chan le ta. Renglian na chu thatopin an changa. Hrangkapa chu a kang du hlek lo maya. Ama zok chu kang ta vo mai. Tho ni na chuan renglian na chu chak tirin. A tho thum na chuan Hrangkapa chuan chak zok ti na chu chang ve le ta a. A top khar tur te chu Jalbonga le Hrangkapa chu an ni ta tlat mai le. Tlang au chu ron avin in buana chak ber zon na chu kan chun zom shi lawanga. In fiam na dang zo huna a top khar nan man tur ani. Tu na chuan in koiba lam kan ti le photanga. Lalmual veng mong lam te an in tumang a han ti lau lava. Mi pui chuan kutan lo beng dur maya. Lalmual lama chuan thing pui le reng pui chu an tel ve don ani. Veng thang nula ho chuan an thok masa a. Veng thang nula mel cha sen pui chuan koi chu an kapa a fu ta sak mai. Mi pui chuan au dura. Lalmual nula tho ni a thleng ve ta. An in hne to gyang maya. A to pa si pui lal fanu reng pui tho ni a thleng ve le ta. A ma chia adam to le ngal nen. A ka fu chuan lalmual nula ho chu an chak to don ani. Hrangkapa po achang ngei mai. Ma se eng ma soi ngam lo chuan. Reng pui koi kap tur chu in se ru chau chuan a lo en ve a. Nau pang ho chu katum ran ka hla ngai lo ti in an lo au dual mai boka. Si pui lal fanu chasen siari chuan an siai vanga. Koi chu an kap tleng phei del maya. Koin a thlen top a thleng ti sha tak mai le. A fu ani ti sha tak chuan koi chu a in khakri ta sak mai le. Chuta zong reng pui po lom ti sha tak yan. A han nui sen maya. A mel chat na chu avati chiang le zwal em. Chuta le mi pui chuan au ta hlua maya. Hrangkapa lom lutuk po chu kil khata alo zuang ve tor boka. Tlang au chu lo au le lau lavin. Lalmual nula te chuan hne na an chang ta a han ti a. Mi pui chu lom wang chuan kutan beng hlua. Bung sari na alo top le ta e.